Kar thar kan lo chuang kai ve leh ta reng mai a, inzova inkar thar chibai kan buk cheu a, tungkar chhunga in hnathawhna tur te, in thil tihna hrang hrangah Pathian malsawmna in dawn theihna turin duhsakna kan hlan hmasa vek cheu ni e. Pasaltha Kawlsata bung 16 na Ziaktu Mafaka Khiangte, Lalhrangruma tlangval ten silai pali ngawt mai an an hmachhawn ta chu mi mawl ber tan pawh chet zui ngamna chi a ni tawh tlat lo. Ni, Lalhrangruma leh a unaute hian an run tum khua te reng reng hi enthli thlai hmasa zet lo chuan an run ngai hauh lo a. Chu chu khaw dang laka an chet fuh fo na pawh a ni reng a ni. Tun tum zet zawng misual vanneihna pawh hian tawp chin a nei an tih fo thin an tawng ve ta. Che sual ve thei lo ni hial la inngai tawh an nih laiin tun tum zet zawng kawl sata te ram chhuak nen an intawng ta tlat. Kawl sata ten silaia an tin thap lai chuan An zinga pasal tha te vau chher ve ber chuan Kawlsata te ho chu han melh kual den denin a fawng lam chelhtu in nih chuan in tawng huai ve pang pang hle mai maw? Dinhmun in anga ding ni ngat ila zawng nuamin thai lo tawp ang le. In silai kha dah thla in mipa taka min hmachhawn ngam in awm lo em ni tiin rum lutuk tak mai hian a han melh kual a. Kawl Sada te ho an nui hak hak duh chauh lehnghal. Tawlh kiang rawh u tia ring lutuk a an zanriah kil mek chu tawlh kian san tura hrilhin Suak Tawta leh Sangkhuma Saizika ten A mal te te chuan an phuar ta nghauh nghauh a. An han phuar fel ta chu meipui han vur alh hluhin hmanhmawhna tel map loh hian chung mite ei rel sa chu nui ham ham chungin an bar zui ta mawlh mawlh a. E, Lalhrangruma tlangval te nge nge ei rel pawh in thiam hle mai a. Inzarah puar el euhin zan te kan hmang liam thei dawn a nih hi, tia an han nui vel zet zawng. An kut leh ke phuar a awm Lalhrangruma tlangval te an lai a na ngang ngang kher mai. Mi sawm zet ei tur mi pali in an han ei chu an ei seng lo lam deuh hlek zawng a ni e. An duh tawk an ngah a, vaibel te an pak talh talh hnu chuan Kawl Satan muang changa a lu lak chem chu han banin Lawmpa khalaia rawl ring zet khan in mal beiah khan min cho hle in ka hria a, puar a tla fel ta lawm le, a duh ang chu i hmuh tir dawn ila tiin aw a chhuah thum ta dat dat mai. Pasal tha ah pawh pasal tha tuai tir vur thanga chuan min han phelh ta che u in ngam nak nak chuan ka hma ah ding chang tur in awm ka hre lo ve tiin rawl vin a chhuah nghal tuar tuar a. Kawl Sada chuan i hun tha neih lai khan au pung pung mai teh le tia nuih liam vel mai mai in a lu lak chem nen a lo nghak ta van a. Pasal tha vur thanga pawh nangma chem duh ber la rawh le tiin Suak Tawtan a tukhumah na zet mai hian an ben sak thlawp pek a. Pasal tha vur thanga bu phei dawrh chu nuih hak hakin i rawl a rin ang chiah khan i theihna pawh a sang hle turah kan ngai e. I theih tawp chhuah ang che tiin Suak Tawtan aw an chhuah leh kher pek a. Chutah le pasal tha vur thanga chuan a chem han humin a kutah chil an chhak pharh pharh a, rang lutuka dawk chhuak nghal zawkin kawl sata lu chungah a chem chu an vai nghal fur mai a. Kawl satan rang lutuka lo bumin a chem chu an vai ve fur mai a. Pasal tha vur thanga pawn kawl sata chem vai lo bum hmanin An inzir chiang tih a hriat reng mai. Thawk leh khatah chet la dun phatin an inveh tawn ta hriau hriau mai le. Kawl Satan thawk la deuh hakin Suak Tawtan a han hmuh chuan a han nuih sak a. A fiam vel mai mai a nih saw tiin vaibel a lak kaisan ta daih mai. Theihtawp chhuahin Pasalṭha Vurthanga chuan Kawlsata chu thah ngei tumin a vai ta buan buan mai. Kawlsata erawh tawlh tha duh si lo a, a kual zawnga tawlh har harin Pasalṭha Vurthanga chem chu a lo bum zauh zauh zel a. Kawlsatan i theihtawp chhuah rawh aw. Hrang ruma tlangval te in ni lawm ni tiin aw an chhuah that that a. Chu chuan Pasalṭha Vurthanga a ti thin ur tulh tulh leh nghal. Kawlsata thah ngei tumin a han vai leh buan buan thin a. Kawlsata erawh a tawlh tha duh hauh lo. Tunah na i tuar tan tawh ang ti a Pasalṭha Vurthanga chem rawn vai chu lo la leuh zawkin Na leh rang zet mai hian a khupah a lo tlawh sak ta chawrh mai. Pasalṭha Vurthanga pawh hma lamah bu dawrin a ek tuarh bawk. Kawl Satan a chem phek zawngin a nak bawrah tak an lo hem sak leh thlawrh mai chu a na ti lutuk a er ngang ngang mai. Ka hmaah hian ṭhing ṭhi la, hahdam tein ka that dawn che nia. Kan vangkhua min run in tum a ni lawm ni a han ti thum chhak a. A teuh lo mai tih tuarh pah a, pasal tha vur thangan a rawn bawh leh pawp lai chuan kawl sat a chem a de zawk a. Pasal tha vur thangan a chem a vai chhuah leh hmain kawl sat a chem vai chhuah chuan a kiu ruh bawk zawng zawng a thel mam ta thawt mai le. Ṭe tuarh chunga a chem pawh thlauh nghal bawlhin chutah le kawl satan a chem hriam bak tak maiin pasal tha vur thanga an vai tak tak mai a, a taksa chu a thler hian a thler duai duai mai a ni. Vir pawp chunga an vai leh chuan pasal tha vur thanga taksa leh a lu a ti hrang nawlh a, thah vek tur tumah kha zuah hauh loh tur tia a han au thawt takah zawng suak tawta chuan Chuti a nih chuan tiin an kut leh ke phuana chu a zai chah sak ta thawt thawt a. A thahnem lam in la ni bawk a, in ral chem chu in la chawi ngam turah kan ring. Tlan chhuah emaw tlan chhiat lam kha chu tum buai duh su a han ti hul hak a. Pakua leh pali an la ni a, Lalhrangruma tlangval te pawn an hlau bik hauh lo. Mahni ral chem theuh mai chawiin ral an bawh thang tih hriat tak hian Kawlsata te ho chu a huhoin an rawn hnaih ta hriau hriau mai le. Chutah le meipui eng hnuaiah Kawlsata te ho vawi tam nun chan lo zir ho tawh an ni a, mahni chempui theuh mai humin inthlawp nalh em em hian chet an rawn la chhuak ta. Thir chang leh thir chang inkhak ri sawk sawk karah Sangkhuma suak tawtan a veng ru a, Saizika pawh kawl satan veng ru deuh chung si hian Lalhrangruma tlangval te nen chu lai hmunah chuan an han insam ta tak tak chu thinrim rawl chhuah thawm a na ang bawkin inbei thawm pawh nat tak a ni. Saizika dar a kak ta hlak mai. Chu thil kawl satana han hmu chu a lum deuh pawp ni tur a ni. Zawng ho tih tuarh pah a an bawh tak tak mai zawng. Kawl sata zawng a lo chungnung deuh hlek a ni e. Ral ho chu kawl sata hmaah an thal ta zawt zawt mai. Ka hnungah awm rawh tia Saizika chu a hnung lamah han hui lut zauhin Saizika pawn a hnung lam atangin kawl sata a rawn veng ve nghal chat bawk a. Suak tawta te pahnih pawh an him kim bik tawh lo. An hliam chhe te tawrh erawh chuan an chet a ti buai pha hauh lo. Kawl sata ber chu pakhat a han sah tluk leh pawp hnu chuan a insiam rem hmain pakhatin a darah a rawn tlawh ta pawp mai. A pai khawt khawt lai chu pakhatin rawn sah leh a tum chu a mit sir a hmu hmanin a tlu lui tawp a. Mu chungin a lu lak chem a han vai pawp chu chu pa ngal chu chhum lo chauh hian a sah sak a. A misah pa na ti lutuk a sa rak nawk nawk mai leh nghal. Rang lutuka rawn ding chhuak leh mitmeng chu a rawn danglam ta vek mai. Helai hmunah hian indona chu kan ṭan ang ti a, khawpui ri ang maia rawl ring chhuahin thlipui ang maia chak hian a phe ta fua fua mai. Lalhrangruma tlangvalte timna tel map loa an hlawi tak tak mai zawng a thiante tan tel ve ngai tawh lo. Chet lak an tum ve chhungin a bo a bang awm loin a hlawi thal ta vek mai. A then an nghawngah fik sakin a then ril tla nuahin an thal a, a then dar kau huauin an lo tlu sawp nulh bawk. Pakhat a ngal a, a sah sak ta kha a dam awm chhun a ni ta. Kawl sat a che vel thin ur chiang taka lo hmutu a ni bawk a, mipa ngai nih hian a hre tawh tlat lo. Hlauh luat avangin a dan hian a dang sawp sawp a, a ngal ruihna a lo la tih din ve na chu harsa ti tak hian a dawm hram hram a. Kawl satan han hnaih zui pawk pawkin Zawhna ka zawt dawn che a, min chhan dan a zirin ka nunin ka nun lo ang che ti a, zawhna an zawt ta chu an inchhang tha duh par par khawp mai. Kawl satan a duh tawk anga a, tikhan in mi leh sa te chu dama i lo nghah thlen theih tak a leh i van nei a ni mai. I theih ang tawkin i lo in enkawl dawn nia. Sapui erawh an lo hnai thuai ngei ang ti hramin chu pa chu a ipte pui vel pawh laksak loin midang zawng hriam leh silai vel te laksak vekin khaw lam an pansan ta nal nal a. An kalsan tak tlangval pawh chu dam khaw chhuah ve ngei a duh bawk si a, a theih ang tawk ka bawk vak kualin na tih luat avanga khur dawt dawt chung hian an mau laksa pakhat chu han banin a theih ang tawk ka panin a han hlai nawk nawk a, a thi chhuak reng mai chu tih tawp tumin a ke kak duai mai chu a theih ang angin a chilh ve nawk nawk bawk. A thiante puan ven chu han phih thla phawrh phawrhin chhah luk khawp hian a han tuam a, a pachan zawng a pachang ve ngar ngar khawp mai. Kawl sat a sawi sapui a rawn hnaih a hlau ve deuh nen thingkak hmanga harsa taka inhawlh dingin a piah deuha thing lian ve deuh hlek kakpui belh tum chuan ngawhung karah engtin tin emaw inzep lutin a chau tawh lutuk chu a let zui ta der a, tho chhuak thei pawh a awm tawh lo. A mitthla ah kawl satan a thiante a bei lai chu lang uai uaiin a ṭim sung sung mai. An beih tum khua hi beih mi an ni lo tawp niin a hre tawh a, a thisen chhuak tam bawk nen a awm dan te chu mumang ang ruai e hriain ni khaw hre lo hian a thal zui ta der a. Kawl sata te ho erawh chak tak maia khaw lam pana duk par par tawhin khua thlen thuai thuai an mamawh a ni tih an inhre chiang bawk a, an hliam chhe te tawrh ve ten a pawt muang pha tawh hauh lo. Hetih lai hian khaw lam pawhin Kawl sata te ho chu an lo ngaihtuah ve hle tawh a, sather hlo beisei a chhuak mai an ni a, faisa pawh ak lo an ni nen. An chungah thil tha lo tak a thleng a ni ang tih chu an rilru a awm a ni thu mai. Hmeichhe lam phei chu an phi deuh cheng tawh hlawm a. Sangkhuma chhungte leh Lalchhungkua phei chu mang ang tawh tak an ni. Pu Kawlliana leh Suaktawta pa Pu Suakliana an ko ta ngawt a. Pu Kawlliana lah chuan, Khai, Lalpa, hlauhthawn tur a awm lo ang. Taia te thian dun zawng an tih dan ve fo a nia, chhuan li chhuan nga te chu ngai mai mai an ching viau a nia, ngaih tih that lohna pawh kan lo nei ve hleinem tiin ngaih ngam hmel em em hian vaibel an pak talh talh a. Pu Kawlliana te pahnih an ngaih ngam em em vang nge ni? Lalchhungkua leh Sangkhuma chhungte lam pawh an thaw ve deuh huai huai a, ni hnih te an rawn lan tak lo a leh kan la ngaihven zui ang chu an ti sam et mai leh nghal. Pu Kawlliana te pahnih rei pawh thu lo a in lam pan leh maiin zanlai ar a khuan thliai thliai lai chuan Kawl sata te ho pawn kawt chhuah chu rawn kai ve hlawlin. An hah tlang ve deuh hlawm aniang, thlanin a bual tha hlawm kher mai. Lung dawh nghenga vaibel pak talh talh hlawmin mahni ngaihtuahna theuh an kawm ni maw an ngawi deuh ngalh a. Khai aw, khua lut rawih ila Saizika pa kai tho ilang a tawk rih mai awm e. Khaw mipui kan ti phawk lek lutuk palh hlauh ange. Zan in tut tutah zawng an rawn lang dawn lo tih a chiang reng leh nghal tiin Kawl Satan aw a han nei bal bal a. Bengchheng siam lo a khaw chhung tan tlang chho pawp pawpin Lal sum hmun an han kai a. Saizikap chuan a pa chu han ko thum dat datin Lal Sairenga pawh ngaihṭha chiah lo a mu leh nghar mut deuh a ni leh nghal a. Saizika aw a hriat rual chuan a rawn tho chhuak rang ngang mai. Lalnu leh Lalfanu te ho pawh an thawmah rawn tho chhuak nghal vekin tap mai te chu an han nun sawk sawk a. An ngaihtuah ruk em em te ko kim taka an rawn kir leh chu an lawm kher mai. Kawl sata te ho mei engin a han chhun chiang ta erawh. Hliam an lo tawk ve pheng phung chu an hawi phawk tlang ang reng hle a ni. Eng thil nge in va tawn tak le? Khala khawi lam silai nge tiin Lalsai Renga'n a zawt ta chat reng a. An mi tawn te chungchang leh an chet dan tlang pawihte Kawlsata chuan han hrilh zawr zawrin, Eng pawh ni se, Lalpa zan te a rei tawh a, in lam kan pan ve phawt ang a. Khawvar lamah khaw pum pui maia inkohkhawm zawng a tul ngei ang ti a, aw han chhuah charh charhin rei thu loin Zawlbuk pawh pan buai ta lo chuan mahni in lam theuh an pan ta sang sang a. Kawl sata in zuk thleng thla pawh a thawmah a chhungte rawn tho nghal vekin a pa chuan an chinte a han zawt zung zung a. Kawl sata pawn peh hel lem lo a an thil tawn te hrilh fai vekin a nu leh a farnu te erawh kawl sata hliam vel an han hmu chu an hlauthawng kher mai. A hliam te a farnu ten an han hruk fai hnu chuan mut an tin zui ve ta thuai a. Kawl a han eng fel a, tlangau pa pawh thler tinah au zui loh lohin an pasal tha te an rawn kir leh tih an hriat tan ringawt pawn khaw mipui te a thawk tir huai huai hlawm a. Ni chhuah rual vel chuan Lalmuala khaw mipui zawng zawng an kim hman vek tih ilang kan sawi sual tam awm lo e. Lalten an kohkhawm chhan hre chiah lo mah se, a pawimawh tawk ang tih zawng an chiang tlang bawk a. Eng thil nge ni ang le tiin a hre lo leh hre lo an lo inzawt ve sap sap a. Lal leh khawnbawl te an rawn din chhuah meuh chuan khap buai ngai hauh loh hian khaw mipui an ngawi nghal duk a. Chutah Lalpa chuan Kan inkohkhawm chhan ber chu ti a, aw han nei dap dapin Kawl Sata chu ni liam ta lama an thil tawn leh ruahmanna a neih te sawi tlang law law turin a sawm zui ta thuai a. Mipuiin an beng an dawh thuap karah Kawl Satan ni liam ta lama an khaw run tuma rawn thawk chhuak hma rawn hruai te nena an intawn dan te han sawi dap dapin Muanga inkuangkuah hman mai mai kan ni ta lo. He thil hi a lo thleng ngei dawn tih kan hriat avanga inbuatsaih lawkna pawh nei kan ni. Tlangval pali pasal tha Rumliana te vangkhua chungkhum lamah liam nghal nal nal ni se. Tichuan midang zawng erawh tuk thuan te kan bar fel anga raldan kawn lamah kan liam nghal ang. Hmanhmawh a khuk vut erawh a la ngai hran lem lo a, kan lo inring lawk ngei dawn tih hi an hre dawn a. Eng angin nge chet an rawn lak dawn tih kan hre hauh lo nang a, lo inrin lawk tluk a awm lo ve. Khaw mipui erawh chi ai lo ula, theih tawpa kan inbuatsaihna hi chuti maiin an rawn hriat dawn lo. Tlang hrang hrang te hlauh rawn Lalhrang Ruma te unau thum luin khaw phir sah lam a mawi ngei ang tia thu an khar zet zawng. A chhawntu thawm a tha hem hem kher mai. Rei lo te ah khaw mipui pawh tuk thuan bar tura ṭin zui nghal sang sangin Pasalṭha Rumliana te khaw lama tlan tur pawh Valupa ten an thlang chhuak ta thuai a. Tuk thuan bar fel a nih meuh chuan ral kai thei chin ten kawt chhuah lam an pan ta nguah nguah a. Ral kai thei chin ngawt pawh a lu nunga chhiar chuan Mi zanga chuang lai an lo ni ve tawh. Kawl sata leh suak tawtan ral dan kawna awm tur chin te, kulh hla zawk leh hnai zawka awm tur te thlir dap dapin mahni chanmual lam hawiin an inzui ta sung sung a. Ral dan kawn lamah kawl sata leh suak tawta kulh hla zawkah Sangkhuba hoin, kulh hnai zawkah Saizika hoin Mahni chanmual lam chu hneh taka ven tumin an inruahman ta sung sung a. Hetih lai hian hmelma lam ral lian pawh rawn hnai zelin ni liam ta lama kawl sata te chet lakna hmun a hmasa pawlin an rawn thleng ta. Kawl sata ten an nun tak a lah kha Khawsik sang takin lo manin a biak tlak mang rih der lo leh nghal. Kawl sata te lahin an lu pawh an khaisak miau lo a, sapui a lo che lo bawk nen. An thiante ruang sawm nel nul mai an han thlir a, an lai a na ngang ngang kher mai le. Thin ur tak maia insawh tau sawk sawkin an rawn thlen belh zel a, an thin ur a sang tulh tulh mai niin a lang. Hliam tur bera chu hmun rem lai deuhah mutin an thiam ang tawkin an han buaipui sawk sawk a, nakin deuhah zawng an mi buaipui ber pa pawh biak tlak khawpin a rawn harh ve ta bawk a. Chhun kima kal tlanga an thil tawn an han ngaithla ta chu a sawi ring lo hle nanga an hre chiang hlawm khawp mai. Thin ur luat avangin an inhum ruh tawlh tawlh hlawm a. Nangni avang hian kan inpeih vek tawh. Thih vek in duh loh chuan kir nal nal ro ti a, Kawl Satan thu a chah chhun Kiman a han sawi chhuak chu an sa tha pap pap hlawm khawp mai. Khang langa khaw phir khua e khua lo e, Kawl Sata e Kawl Sat lo a e, kan hlau ther te lo ti a au tuarh tuarh hlawmin Pasal tha te u, engtin nge ni dawn le? tiin tlangval ho an pawr kher mai. An thin ur a sang viau mai pawh hi an demawm lutuk lo a ni. Khaw thum lai infinkhawm tih takah pasal tha tia chhiar theih pawh sawm zet mai inkawpkhawm an ni a, an han sawi ho laih laih hnu chuan engpawh ni se Kan thiante ruang hi a theih ang angin phum fel zet ila, sa in an khawih mai loh nan lung khan in vawm hnan thlap dawn nia. Kan thiante thisen hi a lo thlawnin a luang ral lo tawp ang. Chumi zawhah kan kal zel dan tur chu ruahmanna kan nei fel thuai ang. Chiang taka lang chu khawphir khuate hian min lo leh chanin an lo inring ve ngei tawh dawn a, mi inring phen phawn lai va bawh chilh ngawt zawng a at thlak hle ngei ang le. A sut zawng kan su zo tlang ngei ang a, nunna chan erawh kan awm nual dawn a ni tiin pasal tha ten aw an han nei dap dap a. Ral sang chuang zet mai tlim hmur mai ten an thiante ruang an han phum a, phuba lak an intiamna thawm pawh na helh helh tak a ni. Pasal tha te an thu khawm laih laih a, ruang an phum fel a, pasal tha te kam chhuak an ngaihchan thup lai chuan Kawlsata leh Suaktawta pawn ral ho tlim hmur mai chu an lo bih ve ran bawk a. Suak tawtan Lusei tlangval zawng zawng an rawn thawk chhuak ta maw tih mai tur alawm le tiin nui sawng hian aw a han chhuah a. Kawl sata erawh chuan khuti zat ei tur buaipui khu chu a hau tak ve khawp ang. An faisa pawh an phang thuai dawn. Chu chu kan tan hun tha a ni. Engtia hmalak nge an tum tiin Beng an dawh ta kar a, en mai pawh a pasal tha ah pawh kum lama nau tawh lo tih hriat tak mai chu rawn ding chhuak in. Khua hi engtianga hla nge a nih kan hre hauh lo a, an perh tar vel atang kha chuan ramri lui atangin chawhma kal vel bak a nih ka ring lo. Chuvangin mi sawm bawr velin hma hruai par par sela, chung mite chu khawphir khuate pawn enthlatu tur in nih an lo hrethiam ve che ka nga, an lo khawih che u ka ring hauh lo bawk a han ti dap dap chu. Kawl Satan zawi sup hian khu pasal tha khu a aa bik lo tawp mai a, a rawn pawng hmasa piang lo that hmak hmak i lan mai lo. Tunah pasal tha pahnih tal khu keuh i tum teh ang. Pasal tha te an tluk tam poh leh kan tan hun tha a inher chhuak rang tihna ni mai a han ti thum bal bal a. Suak tawtan tlan chhe leh vak ila ni mai lawm ti a, silai a lek dawn mek laiin Kawl Satan ngaihtuahna thar a pu leh deuh nge? Chin bih tur te khu dah that hmasak nge? Pasal tha te thah a han ti leh te te a. Pasal tha te khu a fuh phian lo maw ti a, Suak tawtan rawtna a lo neih ve takah chuan A tha khawp ang tiin an silai an lek a. Kawl Satan an hotu en ve ber Pasaltha Thangzauva a tin nghal chat a. Mahse, Pasaltha Thangzauva a van nei tlat. Pen sawnin Pasaltha dangte kiangah a va ting ta daih a. Midangte phenah a han ding phei chu amah a lo palian vak lo nen A ding pil ta daih chu. I thih hun pawt sei hret mai ang aw tih thum dat pah hian thawk leh khatah ral ho bar a khaih chiang em em tur leh an pasal tha te pahnih zin kawng ti tawp turin kawl sata te thian dun ngen mu a thlawk chhuak ta. Chu ngen mu chuan a tum a hlah hauh lo. Pasal tha te pahnih an hlawm tawl tawl rual chiah chuan Kawl sata leh suak tawta pawh chak lutuk tak mai hian an khaw lam hawiin hnung lam hawi tawh map lo chuan an tlan kawh ta pawt pawt mai le. Umm, khati zawng kha pasal tha kawl sata bung 16 na kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e. Thil pakhat kan sawi lawk duh chu kan thawnthu kal laia hi naktuk zan hi a bung tawpna tur a nih lawk hmel a, a chhan chu a ziak tupa hi Kohhran upa retreat na ah a kal dawn avangin kan thawnthu kal lai pawh kan chawlh ve zawk a ngai dawn a ni tih kha kan sawi lang leh zawk a ni e. Kar thar kan lo chuang kai ve leh ta reng mai a, inzova inkar.